Hallelujah! Thihna hnea tho leh Lal Isua Krista chu chawimawiin awm rawh se. Hallelujah ti leh ang. Hallelujah! Umm a lawmawm hle mai vawiin ni hi ni ropui tak, ni danglam tak, ringtute tana ni chhinchhiah tlak tak, Lal Isua Krista kan tana thia thlan atanga Mitthi zinga ta a thaw lehna ni ropui tak a ni a, a lawmawm ka ti hle mai a, vawiin nia hun ruattuten duhsak taka hun min pe hi an zavaia chungah kan hun ruattute zawng zawng chungah hun ruat committee kan ti maw te chungah lawmthu kan sawi hmasa duh a ni. Programme a kal thui tawh a. Vawiinni hi ni bik a ni a vangin kha MF zaipawl mawi tak mai kan ngaithla a, Pu Hlana thihna thihna ngam thihna kan hlau tawh lohna tur thu maw hla in a rawn sak sa chhuak a, hla tha tak tak mai chhandamna sipai pawl te hian kan lo nei a ni thawh lehna hla chung ang te chu tin kan band nen te Tukin zingah sawi tak ang khan dar thum rik hma atangin an tho tawh ang ka ring. Hmun hrang hrangah thawh lehna, Lal Isua Krista thawh lehna ha rimawi nena puang chhuakin hmun hrang hrangah hun an lo nei tawh a. Khangte kha ropui ka ti. Group ah an rawn post a, kan lo en a. Ih, ka thlarau a chawk tho a ni. Mi tam takin an sawi thin chu ka hriat chu Thawhlehna ni Easter ti Easter tu chu chhandamna sipai pawl Salvation Army ben hi an ni e an ti a. Thawkhat lai khanin engti kum nge ka hre tawh lo East hemi Easter Sunday ah khan ben hetiang anga zing taka ham kha a reh deuh a. Kohhran unaute chuan kan khua har mang e an ti ni. Chuvang chuan he rawngbawlna hi a hlu a, midangte pawn an ngai hlu a. Lo hallelujah thawt te pawh khan awm tiro tukin zingah khan khatiang ang khan rawngbawlna ropui tak a ni a, a lawmawm ka ti hle mai. Kan Corps Cadet, Corps Cadet te kha kan awm em kan zingah? Corps Cadet Guardian khan khawngaih takin lo Tu emaw Bible chang chhiar tur kha Corps Cadet zingah khan lo ruat ta se. Vawiin nia kan chang inngahna tur hi Chanchin Tha Mathaia ziak bung 28 chang nga atanga chang sarih a ni. Chang nga atanga chang sarih kha kha nakinah chhiar turin ka ro ka lo sawm dawn nia. Thuhmahruai han neih ka duh a, hei hun chu kal thui tawh a. Marawh chu tlem han sawi ka duh a, hei thusawina hun duhsak takin hun ruat committee ten min han pe thin a, a lawmawm ka ti a, candidate Sunday pawh khan min pe tawh a, amarawh chu January thla December thla kan rawn haw khan Ebenezer Corps te khan Candidate Sunday ah khan hun hmang turin min lo sawm tawh si a, min lo sawm hmasa tawh si a, chuta kal tur chuan kan lo inruahman vek tawh a, chuvang chuan Candidate Sunday ah khan hun han hman kha ka ngai hlu a, ih rawn hman ngei kha ka tum a ni, amaherawh chu kan hun te lo inthuah avangin ka rawn hmang thei lo va, tichuan vawiin ni ah pawh hian Falkawn lamah Lieutenant Richard-a ten hun hmang turin kan nupain min sawm a, min sawmna rei tawh a, ih tichuan hun ruatah khan ka hming a lo awm leh a, ih phat kha nuam ka ti tawh lo ni dik tak chuan a hmasa pawh kha ka phat tawh si a, chuvang chuan kan in rem remsiam ta a, ih ani Colonel kha a kal ang a, Kei hetah hun ka hmang ang tih khan remruatna kan lo nei a, hei Major Rinawma te, Major Faki te nen hian ro kan lo rel fel thlap tawh a ni. Pa leh pa an inṭawiawm ang a, nu leh nu kan inṭawiawm ang tih khan kan lo remruatna kan lo siam fel thlap tawh a, mahse nichina kan Corps Secretary in a sawi tak ang khan, Ni zanhnih zanhnih thum vel kal ta atang khan Cornel kha hei hritlangin a bawm a, a ti hram hram zel a, Good Friday ah pawh bazar kawrah kan va inkhawm dun a, tichuan tlai lam kan lo haw chu a tawng chhuak thei hlei ta lo a ni, a khuh a tikhan tunlai hritlang hian. a bawm niin kan hria a, nizan te pawh kan chhuak thei lo a, khua te sik a hman hram kha a rawn tum a, ka aw a chhuah thei chuanin ih a tia zanin te pawh hun hman kha hun hman hram kha a tum a ni amaherawh chu a thei ta ngang lo avangin CO te kan phone a, Zanin te pawh hi engtin nge ni e, an lo inrem siam mai tur a ngai ta ila tin Falkawn lam pawh Lieutenant Richard-a kan va phone a, pawi kan tih thu te kan va hrilh a, anni pawh an lo insiam rem dawn niin a lang a, min duhsakna kan ti hlawhtling thei lo thin hi pawi kan ti hle a ni, in mi tawngtai puina kan mamawh zel dawn a hei hriat angin Bangladesh-ah kan awm a. Tichuan chawlh hmangin kan rawn haw a, chawlh hmanga kan awm chhungin transfer order thar a lo chhuak a, May ni khat atangin Mumbai-ah India Western Territory-ah sawnin kan awm a, tuna kan lo chhuah hi chawlh hmanga chhuak kan ni a, kan thawmhnaw te pawh kan la rawn hawn lo va, chuvangin kan tum dan chuan tun kar lo awm turah hian ticket te pawh kan la diam tawn ni, ni 11 a Dhaka a kal a, kar hnih vel zu hmang a, farewell meeting inthlahna programme te zu hmang a, chutah Dhaka atanga Mumbai pan turin ruahmanna te pawh kan siam vek tawh a, ticket te kan la tawh a. Marawh chu tuna kan han sawi tak ang khan Cornell kha hetiang anga hritlangin a bawm tak avangin tukinah kan inkhawm kal dawn tep ah khan Thawh leh nia kan kal tur pawh hi kan sawn hla mai dawn em mi kan ti ta ni. Inrinni velah emaw zirtawpni velah emaw kal turin kan sawn hla mai dawn em mi kan ti ta a. Chutiang deuh nuaih chu kan nih vangin in mi tawngtai puina kha kan mamawh em em a. Kan hun, kan hma hun tur hi kan sawi thei lo va, natna te, harsatna te min tlak buak thut thut thin a. Lalpa remruata innghah a, a duhdana kan awm zel theihna tur atan khan Min lo tawngtaipui chhunzawm zel turin kan sawm che u a, hun kal tawhah Dhaka kan awm lai ten theih tawpin min lo tawngtaipui thin a kan lawm a, in tawngtaipuina hi kan chakna a ni tih te kha kan sawi duh a, tuna kan awm lehna tur pawh vai ram a ni a, mahni tawng hman lohna a ni a, chuvang chuan kan thiamna te kan finna te a beitham em em a, in tawngtaipuina kha Kan chakna tur a ni dawn a ni. Chuvangin Corps mipui zawng zawng te min lo tawngtaina a min lo la support chhunzawm zel turin kan ngen duh cheu a. Tin, hei kan fate ho pawh duh angin ih Corps rawngbawlna te ih thahnem an ngai zo lo thin a, an ei rawng an ei zawnna avang te pawhin chungah te pawh chuan min lo hrethiam zel a. Inzavai chungah khan Lawmthu kan sawi hmasa a nih chu. Tunah chuan Corps Cadet tunge lo ding ang Pathian thu te chhiar turin lo sawm ang. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Mathaia bung 28 changa changa chang sarih. Tin, Vantirhkau chuan hmeichhia te chu a bia a, a hnenah nang Nangni chuan hlau suh u, Isua an khen beh kha in zawng tih ka hria, hetah awm tawh lo ve, a sawi ang ngeiin a thaw leh tawh kha, a mutna hmun hi rawn en teh mah u, tin, kal thuai ula, a zirtirtute hnenah mithi zinga ta a tho leh ta a ni. Ngai teh u, Galili ram ramah in hmaah kal e, chutah chuan amah chu in hmu ang tiin hrilh rawh u, ngai teh u, ka hrilh tawh che u hi, a ti a. A thu thianghlim kan han chhiar chhuah tak te Lalpan kan za tan mal min sawm theuh rawh se. Amen. A lawmawm hle mai. Kawr cadet te kha tikhan kan hmang tangkai thin niin ka hria a. Bible chhiar te activity reng rengah pawh ma kan hmuh phah thin a ni lo mi kha. Umm a lawmawm ka ti hle mai. Hei vawiin nia kan thupui tur atana Headquarter ina a thlan chu mitthi zinga ta a tho leh ta tih a ni. A dang a dang dai hle mai ti rawh u. Vawiin ni Easter Sunday thawh lehna ni hi Lal Isua thihna hneha a thawh lehna thu hi Kristian te Kristian te thurun thurin vawr tawp leh innghahna a ni a. Keimahni ho vawiin nia lo kal khawm te hi chuan kan kan chiang em em tawh a, a chanchin ang pawhin kan chiang em em tawh a. Mitthi zinga ta a tho leh ta han tih chuan kan chiang nghal uar mai a ti ro. Tunge eng tu chanchin nge ka sawi dawn a, tunge a kawh tih kha kan chiang nghal uar a. Amaherawhchu Bible hre ve lem lo, Kristian te Bible chhiar ve ngai lem lo chuan mitthi zinga ta a tho leh ta tiin News ah te han chhuah ta ila mak an ti ngawt ang tiro eng chanchin nge tu tu nge mitthi zinga ta chu tho tiin hriat te pawh an chak hle in a rinawm a ni. Mahse keimahni ho erawh hi chuan kan hriat sa vek a ni tawh a. Tuna Bible chang kan han chhiar tak ang khan ni sarih ni hmasa berah Mari leh Mari Magdalene-i chu thlan en turin an kal a, tichuan enge lo thleng ta? Lir nasa tak a lo nghing a, Lalpa vantir koh a lo inlar a, maw lung lumsawnin a chungah a thu a, tichuan a hmel awmzia te pawh kawl phe ang a nia, var vantir koh awm dan tur chu kan mitthla thei awm e, tichuan. Amah an hlo vangin thlan vengtute kha an hlau a, an khur a, mitthi ang maiin an awm a ni tiin kan hria a. Tichuan, hmeichhiate pawh kha an hlau pawh khan an hlau a rinawm a ni, an khur a rinawm a ni. Amaherawhchu Vantirhkoh chuan, Nangni chuan hlau suh u, Isua an khenbeh kha in zawng tih ka hria e. Hetah hian a awm tawh lo ve, a sawi ang ngeiin a thaw leh tawh kha, a mutna hmun hi rawn en teh mah u. Tin, kal thuai ula zirtirte hnenah mitthi zinga ta a tho leh ta ni. Ngai tih u, Galili ramah in hma a kal e, chutah chuan amah chu in hmu ang tiin hrilh rawh u, ti ta ni. Mitthi zinga ta a tho leh ta tih kha kan thupui tur a ni kan tih tawh kha. He thu hi A, thu ropui tak a ni a, nichina ka sawi tak ang khan Kristiante thurin maw vawr tawp innghahna a ni. Kan piang a, kan thi a. Sakhua hrang hrang khawvelah hianin sakhua tam tak an awm a, Hindu te, Mosolman te, Buddhist te, Maw Kristian te, Juda te a tam tak an awm a ni. Chung te pawh chuan hruaitu an nei vek a, an piang a, an thi a. Amaherawh chu keini Kristian te kan danglam bikna chu Kristian te Isua Krista danglamna em em a chu a piang a, a thi a, a tho leh hi ni. Tiro, Kristian te kan danglamna em em chu thihna hnehtu, ringtu kan nih hi. Thihna hneh a tho leh Lal Isua Krista ringtu kan nih hi kan danglamna em em a ni. Khawvelah hian thawnthu ngaihnawm tak tak, mithiam tak tak ten an ziak thin a. Lal Isua Krista chanchin pawi vawiin nia rawn inkhawm te hian sawi nawn ngai lovin kan hre vek awm e, a thawnthu hriat chuan kan hre vek awm e. Chutiang ang chuan khawvelah hian Krista, Lal Isua Krista chanchin ngaihnawm ang tluka ngaihnawm thil ngaihnawm tam tak awm a, ziak mi tam tak, milar tak tak te pawhin an ziak a ni. Thenkhat te chu A tak ni lo, phuahchawp mahni ir awm atanga chhuak phuahchawp, fiction, kan tih maw ang te an ziak a, a then te chuanin ah mi chanchin te mi mi ina an sawi atangin an ziak a, a then te chuanin a tak taka an tawn te kha an ziak a ni. Tun hma chuanin thawnthu bu chhah pui pui te hawh a chhiar kan ching thin a ni. Chung thawnthu te chuan ah eng emaw chenah keimahnia nghawng a nei ve thin a, hei milar tak tak William Shakespeare te, tunlai mite chuan min hre tawh lo mai thei, Romeo and Juliet te an ziak a ni maw, ngaihnawm love story ngaihnawm tak mai te an ziak a, tin ih communist communist ah chungchang ziaktu tunge a hming kan hre em? Mark umm Karl Mark a te pawh. Chutiang ang chuan khawvel deng chhuak thei khawp, khawvel eng emaw china thlak danglam thei khawp chanchin ziaktu tam tak an awm a ni. Eng emaw chenah chuan mi nun te pawh a nghawng thei. Amaherawh chu kan Lalpa Isua Krista chanchin vawiin nia thawnthu hriat tak anga kan hriat, a story anga kan hriat a hi erawh hi chu. Phuahchawp a ni lo va, a tak ngei a ni a, a tak ngeia hmutute ziak a ni a. Maw? Chu chuanin nun a khawih danglam nasa em em a, chatuan hawlh tlang nun min pe a ni. China ka sawi tak ang khanin lehkhabu tam tak a awm a, ziak ziak thiam tak tak tam tak an awm a, tin sakhua tam tak a awm a, amaherawhchu Tun thlenga lehkhabu thil ti thei ber chu Bible hi ni, kan Bible hi ni an ti ni. Kan awih loh chuan nakinah inkhawm banah Pu Google-a kha lo zawt chhin u langin enge lehkhabu thil ti thei ber, enge lehkhabu hralh kal ber tih kha lo zawng ve ula, Bible hi a ni tih kha in hre mai ang. Chuvang chuan vawiinniah hian kan Pathian biak Vawiinnia thawhlehna kan lawm a, Lal Isua Krista kan rinna hi a inchhir awm lo a ni ti ro maw? Khawvelah hian mihring billion sarih point pasarih an awm an ti. Billion chu Mizo tawng chuan tluk leh ding awn sangkhat a ni awm e ti ro. Tluk leh ding awn sangkhat zel kha vawi sarih point sarih kha mihring an awm a ni. Tichuan, chutah chuan nichina kan sawi tak ang khan Kristian chu 2.3 billion an ni a, Muslim hi 1.90 an ni a, tin pawl zawm nei lo, unaffiliated an ti a, chu pawl zawm nei lo hi 1.19 an ni a, Hindu hi 1.16, tin Buddhist kan tih hi billion pawn tling lo a, million 506 an ni. Heng sakhaw hrang hrang te hian nichina kan sawi tak ang khan Pathian anga biak an nei vek a, zuitu an nei vek a, an zirtirna pawh a tha em em hlawm vek a ni. Kristian sakhua tiam loh hian heng sakhaw pali te pawh hi an a lo pian chhuahna kum pawh An chhut a, an upa em em hlawm a ni. Vawikhat chu Kohima kan awm lai hian kan ral leh lamah hian Army camp a awm a, kan inkhawm khuang kan vawri te lo hre thin a, tichuan Army tih ve tho kan nih avang khan an sipai pakhat hi a lu bawk ni lo maw tlem a, a zia awm ve deuh Paula kha a lo leng a ni. Tichuan kan han titi a, thil chi hrang hrang te kan han sawi ho a. Chutah chuan kan titi tawpna lamah sakhuana kan pakai chho ta a, kan han sawi kan han sawi a, ani chuan, Nangni te chu mahni lawk apiang in nia lawm, keini erawh chu i in inbiak Isua pian hma daih AD chuti zat apiang chu kan ni a ti a, a hre ril bawk si a, i a thil hriatah khan a nghet bawk si a, marawh chu ka tlawm ngai lek lek a kan hnial ve a, chutiang ang chuan. Umm sakhaw dangte a pianna an lo dinna maw lo intanna a rei em em hlawm a ni. Ahh amaherawh chu kan ti duh a ni, an sakhaw hruaitute chu an tho ve lo. Keini kan rin leh kan zui Lal Isua Krista erawh hi chu a thi a, nimin piah lawkah Good Friday kan hmang a, phumin a awm a, ni thum nia, ni thum nia Mitthi zinga ta a tho leh ta ni tih kan Bible hian min hrilh a ni. Lal Isua thaw leh thuh hi khawvel chanchin a thil awm ngai lo leh awm leh thei tawh ngai lo tur a ni an ti hial a ni. Han ngaihtuah ve mah teh u, tunge sakhaw dang hruaitu tho awm ti rawh u. Chuvang chuan ringtute vawinia Salvation Army tena kan biak, kan rin Lal Isua Krista hi rintlak Belh tlak Pathian a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan Lalpa Isua Krista hian a thi a, a thaw leh tur thu hi vawi tam tak a sawi a. A tho leh ang tih kha an hlauh em avangin khatih hun laia sakhua, Juda, Juda sakhua te khan a thaw leh tak tak an hlauh avangin vengtu sipai an dah hial a nih kha maw? Vengtu sipai mitthi vengtu an awm ngai lo. Lal Isua Krista erawh chu a tho leh ang tih an hlo vang khan vengtu sipai an dah hial a ni. Heti hian ka ngaihtuah thin a, Lal Isua Krista an man laia an sawi sak vel laia khan zirtirte rilru tur kha ka ngaihtuah thin a ni, ka ngaihtuah a. An hotu pa ber an lo chhuan ve em em. A hma lawka a damlo chi hrang hrang ti dama mitthi te hial kai tho a, mi tam takina an zui luai luai kha. Man an ni ta a, sawisak an ni ta kha an hrilh haiin an zakin an zam ngawtin ka ring a ni. Petera pawhin a an phat mai kha a dem awmin ka ring ka hre lo kei chuan maw. Entir nan vawinia hian kan kan Corps Officer kan Commanding Officer kan CO hi kan khawtlang hruaitute hian Number four a zuar ru tiin report lo dawngin lo man ta se ti ro a tih fiah nan kan sawi duh nih chu. Lo man ta se, lo dawpin lo sawi sa ta se, chutia an sawi sak lai tak kha va kal ta ilangin e hei chu kan sia upa nia pawh kan ti ngam lo maithei ni ti ro, a thlavang pawh kan hauh ngam lo maithei ni chutia number four lo lo zuar ru ta chu. Chutiang ang bawk chuan zirtirte khan amah mantute kha an hlau va, pawn pawh chhuak ngam lovin pindan chhungah an inkhar khip a, an zak a, an zam a, hlauhna-in an khat a nih kha. Chutih mek lai chuan mipate ka ka va deuh sawnna lam ni lovin chutih mek lai chuan zirtir mipate pawn chhuak ngam lo an awm lai khan Hmeichhia pahnihte khan lo chhuak tlat mai vawiinah hian hmeichhiate an van entawn tlak em? Mari leh Mari Magdalene-i te khan Isua kha an ngaihtuah a, an duhsakna leh an hmangaihna lantir tumin hriak rimtui hnawih turin zing karah tukin zinga kan band te an an thawh hun ang hun lai velah khan Mi tam hmain an tih ni ngei tur a ni ti ro maw? Mi tam nga hmain mi hmuh lovah i va kal ang tiin an va kal ta a. Amaherawh chu an tum angin thil a lo awm ta lo. Eng thil nge lo thleng ta? Nichina kan chhiar kan chhiar kan chhiar tak ang khan thlan ruak an va hmu a ni maw? Thlan ruak an va hmu a, tichuan vantirhkoh a lo inlar a. Mitthi zinga ta a thaw leh thu kha an han hrilh ta mai ni. A van lawmawm awm em ti ro maw? Han in han ngaihtuah chhin mah teh u. Nimina kan vui lawk lal hmangaih a kha entir nan a thi a kan sun a, kan tap a, hreawm kan ti ni. Amaherawhchu chu kan vui mek lai khan lo tho leh ta se kan va lawm awm em ti ro u maw? Chutiang ang bawk chuan Lal Isua Krista kha mitthi zing ata a lo tho leh ta. An lawm em em a, engtin nge an tih zel tak kha? Lawm em emin ringhlel hauh lovin midangte hrilh turin an kal ta thuai thuai a nih kha. Lal Isua'n an hnena a lo sawi ang ngei khan Ni thum niah a tho leh ta a ni chu. Hallelujah! Lalpa chu fak in awm rawh se. Tichuan Lal Isua mitthi zinga ta a tho leh ta tih an hriat ve leh khan zirtirte nunah khan enge lo thleng kan tih chuan hla in a nun vangin lawmna tak ka nei ta, a nun vangin hlauhna a bo, hei hi ka hria, Hmalam hunah pawh nun ning lovin ka hun ka hun ka hmang a nun vangin tia hla phuahtuin hla a lo phuah tak ang khan mitthi zinga ta a tho a tho leh ta tih zirtirten an hriat ve leh khan lawmin an khat a, an hlauhna zawng zawng a bo a maw? Pindan chhungah Juda te hlau reng reng a pindan chhunga inkhar khip an nih la laia Lal Isua tho leh ta tih an han hriat khan an lawm em em a, pindan atangin an chhuak a maw? An hlauhna zawng zawng kha huaisenna in a thlak ta a, tichuan a thawh lehna thu puangin hmun tin leh ram tinah an kal chhuak ta a. Khatih laia an sakhaw phui thiam ten dodalin khap beh tum mah sela, khawvel hneh tumin zam lovin kan thupui angin Thlarau Thianghlim mei leh Krista thisen hmachhuanin ral chu an bei zel a. Keini zawng kan hmuh leh kan hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo an ti ta a ni. Tichuan an sawi zel a, an sawi zel a, thih huamin Chanchin tha mitthi zinga ta a thawh lehna thu puangin Hun an hmang a, tichuan vawinia chuan khawvel pumah Kristian te chu tam ber nihna kan ho ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Han ngaihtuah ve mah ula khatih lai khan Juda hnam an nih kha, Isua ngei pawh Juda a ni a maw? Tichuan khawvelah lo kalin sakhaw thar a rawn din dawn an tih avangin Juda te khan an do dal a ni. Khatih lai khan Juda te kha an lian. Amaherawh chu tun hunah chuan Judaism kan tih hi sakhaw tam thlan zingah pawh an lang phak tawh lo. Anmahni ka va demna ni lovin Lal Isua Krista thihna leh thawh lehna in thil a tih theih zia mitthi zinga mitthi zinga ah ta lo tho Isua Krista hnung zuitu tena Lal Isua Krista thil tih theihna hmachhuana chanchin tha an puan darh chuan zuitu tam tak an lo pun belh ta a ni. Tin, mitthi zinga ta a thawh leh hian enge a entir kan tih chuan entir tam tak, a pawimawhna tam tak, a hlutna tam tak a awm a, chumi chung a a vaiin kan sawi vek seng lo vang a, hmarawh chu hei hi kan sawi duh a ni. Rawm bungkhat Changli-ah khan heti hian a inziak a, Thianghlimna thlarau lam thu-ah erawh chuan mitthi zinga ta a thawh lehna chuan Pathian Fapa a nih nasa takin a hriattir a ti ni. He mitthi zinga ta tho leh hi Pathian Fapa a nih zia a lantirna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka sawi tak ang khan sakhaw hruaitu tam tak an awm a, an thi a, an tho leh lo. Lal Isua Krista erawh chu Pathian Fapa a nih tlat avang khan A thi a, thlanah phumin a awm a, thlanah khan duh tawk mai lovin a lo tho leh a ni. Chu a thawh lehna chuan Pathian Fapa a nih zia kha a nem nghet a ni. Belh tlak, rin tlak, zui tlak, thutiam bawh che ngai lo maw? A thutiam a ding nghet tlat a nih zia a lantir a. Mihring te chu thu kan tiam thin ti ro maw? Naktukah ka lo kal ang, tuk leh ka lo kal ang kan tia, kan kan thu tiam angin kan awm thei tak tak lo. Tuna kan awmna ram ah pawh khuan sorkar te nen kan indawr thin a, mamawh tam tak kan nei thin. Kan aiawh kan va tir thin a, naktukah kan ti ang an tia, an va kal a, a lo an lo ti leh lo a, kar leh an ti leh an va kal leh a, lo ti leh lo a, chutiang ang chuan Thutiam a ding nghet lo te chu rin pawh an harsa thin ti ro. Amaherawh chu kan Lalpa Isua Krista mitthi zing ata tho leh erawh hi chu rin tlak, bel tlak a thutiam a ding nghet tlat a nih avangin a ropui danglam em em a ni. Tin, a a dang leh ah chuan mitthi zing ata a thawh leh hian Pathian chu Pathian thu a dik zia a lantir a ni. Kan sawi tak ang khan Lal Isua chuan a thih tur thu vawi tam tak a sawi a, a thih a, a thawh leh tur thu kha, ni thum ni a thawh leh tur thu kha vawi tam tak a sawi a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung 60 chang 22 pakhatah chuan, Chu mi a chinah chuan Isua'n Jerusalem khua a kal tur zia te, upa te, puithiam te, lehkha ziaktute laka thil tam tak a tuar tur zia te, tihhluma a awm tur Zia te chu a zirtir te ho a hriat tir a tih a ni a, chutah chuan a hriat tir a ni maw, a hrilh a ni. Tin, Luka bung 24 chang sarihah, Mihring fapa hi misual te kut a man tirin a awm ang a, Kraws ah an kheng bet ang a, ni thumniah chuan a tho leh tur a ni a tih kha a ti a. A sawi ang ngeiin ni thumniah a tho a, chu chuan Pathian thu hi a dik a ni tih a lantir a ni. Tin, a dang leh chuan Lal Isua Krista mitthi zing ata a thawh lehna hian amah ringtute nunah beiseina nung min neihtir a ni maw? Beiseina nung min neihtir a ni. Khatia man a awm a, Kraws-ah khenbe a awm a, phum a awm a, thlana an han phum khan khatih hun laia amah zuitute Zirtirte an beidawng hle ang ti rawh u maw? Amaherawh chu a rawn thawh leh khan chu an beidawnna zawng zawng laka ta chu lak bo, an beidawnna ta chu beiseina thar a rawn siam leh a ni. Chutiang bawk chuan keimahniah pawh hian vawiin nia amah zuitute, ringtute ah pawh hian beiseina nung Lal Isua Krista mitthi zinga ta. tho leh hian min pe a ni. Petera thawnkhat bungkhat chang thumah chuan, Kan Lalpa Isua Krista, Pathian leh Lalpa chu fakin awm rawh se. Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin mitthi zinga ta Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a. Rochan che thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo, vana in tana khek chu hmu turin a ti a ni. Tin, a dawt leh chuan Mitthi zinga ta thawh lehna hian Lal Isua Krista chu thawh hmahruaitu a nih zia a lantir a ni. Hla pawhin kan ngaithla tawh a, kan Pathian thu pawhin min hrilh a ni. Korinth thawnkhat bung 15 chang 20 chuan Krista chu mitthi zinga ta kaihthawhin a awm tak zet a ni, muhil te thawh hmahruaitu a lo ni ta a ti a ni. Kan Lalpa Isua Krista mitthi zing ata a thawh lehna hi chuan a thawh lehna hi chatuan atan a ni a, a thi leh tawh dawn lo va ni maw? A thi leh tawh dawn lo va ni. Amah ringtute pawh he thawh lehna nun hi tawmpuiin kan taksa hian natna te, lungngaihna te, thihna te tawk mah sela, vawiina Krista chatuan atana vawikhat a thi a, a tho leh ang hian keini pawh kan thi anga, nimahsela kan tho leh vek dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan kan thurinah pawh khan a inziak a ni. Thurin number 11 na khan Thlarau chu thi thei lo a ni tih kan ring. Khawvel tawpa rorelpui hunah chuan an tho leh vek ang a, Mi felte chu chatuana hlimin an awm ang a, mi sualte chu chatuan hremna an awm ang tih kan ring. Kan thurinah pawh hian Lal Isua Krista tho leh thaw leh angin kan tho dawn a ni tih min hrilh a ni. Chuvang chuan tun dam chhung chauha beiseina nei lovin beiseina nung khawvel piah lamah Hawhna tur kan nei a ni tih min kawh hmuh a, chuvang chuan kan tan a va hlu em ti ro maw? Mitthi zinga ta a thawh leh hian sual sualna leh thihna a hneh zo tawh tih a entir a. Hmelma hnuhnung ber chu thihna a ni a, chu hmelma hnuhnung ber chu min hnehsak a, thihlohna laka ta Min chhan chhuak a ni ti ro maw? Kan zavai hian han inzawt ila, thih i hlau em, thih i hlau em han inti ta ila, ka hlau lo tih chu kan tlem in ka ring a ni maw? Amaherawh chu Lal Isua Krista a thawh leh avang khan thihna kha a hneh a hneh tawh a maw? Hmelma hnuhnung ber thihna kha min hnehsak tawh a, chuvang chuan Min hnehsak tawh avangin thihlohna kha min lak kian sak a, thlamuanna min pe a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mihringte chu famkim lo kan ni a, tisual leh thin kan ni maw, tlu leh thin, chak lo leh rinawm leh mai rinawm lo mai thin kan ni. Kan nunah hmelma pa Setana hian kawng chi hrang hrangin min bei thin, inchhungkhurah A pasal te, fa te, tu leh a mi chi hrang hrang hmang hi min bei thin. Tichuan sual phuarin kan awm leh mai thin. Mi chak lo kan nih avangin rinchhan tur leh min puitu tur kan mamawh a. Mi chak lo leh mi bawrhsawm te min ti chak a, puih kan ngaih hun apianga min pui turin leh min ti dam turin Lal Isua hi mitthi zinga ta tho leh a ni. Lalpa chu fakin awm mawlh rawh se. Lal Isua Krista mitthi zinga ta lo tho leh hi kan tan a va pawimawh tehlul em ti ro maw? Va hlu em? Mari Magdalene-i leh Mari hnena vantirhkohin a thaw leh thu a hrilh a, anni pahnih mai ni lo zirtirte dang pawh in hmu ve se, hre ve se tia hrilh tura A thuchah an pek ang khan vawinia hian keini pawh hi he thawhlehna nun hi tawmpui tur leh duhsak taka midangte hrilh chhawng a, mi tam zawkin tho leh nun thuruk hi an lo hriat a, chak lohna leh sual phuar a awm mek ten tho leh Krista zara hnehna puanga thlamuang taka an awm zel theih nan hawh u Lal Isua Krista mitthi zinga ta A thaw leh thu hi zahpui lovin i puang zel ang u, kan ben ten tawtawrawt hmanga an puang ang te leh kan Men's Fellowship te kan thalai ten hla hmanga an puang ang khan keini pawhin hla hmang ten thu hmang ten kan thiante hnenah te pawh hrilh zel turin vawinia hian. Kan Pathian thu chuan min sawm a ni. Kan hla chuan thihna te hlau tawp lo turin kan nunna thuruk a ni a ti a, he hla hi kan tawp nan thlan kan duh a, nangni chhandam fate tho ru tih kha engzat na nge aw niang hei kan hruaitu hianin hun tawp te pawh han hmang mai rawh a tih avangin 375 na niin ka hria ka sawi sual loh chuan he hla hi kan sa ang a, he hla ah hian chiang takin a sawi a ni. Thihna te hlau tawp lo turin kan nunna thuh ruk a ni. Amah a lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang. Mitthi zinga ta tho leh Krista chuan thih kan hlauhna zawng zawng min lak kian sakin thihna hlau tawh hlau tawh lo turin kan nunna min thuh ruk sak a, nunna thar min pe a ni. Ti ro maw? Chuvang chuan vawinia hian kan va van neih teh lul em? Keini Kristian te, ringtu te, i tho leh Isua Krista neitu kan nih hi kan van van nei em? Mitthi zing ata tho leh Krista chuan in zavaiin khawih thar vek cheu sela, malsawm theuh cheu rawh se. Amen. Kan zavaiin.